chỉ bây lại vác u hay tuần trưa mà hi chuan beram te dan tur ti thu pui toy te in han soi lại tại là samsom ni pathum na chang khata kan hrelar em lalpa chu min veng tu nia kata cham lovang ti kan mutrina bible thuwa alar ber te jinga mi ni khata lalpa chu min veng tu ani ti lai te kha kan la don ani lalpa chu min veng tu ni min veng tu tin kan mizo bible hian da sabtong bible te kan en chuan shepherd atia chu beram veng tu tina ani lalpa chu ka masroi tu ni mo berampu ina ati thin kha han ngai to la berampu chuan a beram te akai hruaya a chom a veng him thin ani chu kan pathian hi ani kan pathian ni phung chu ami te kai hruaya choma ven him ani lal hi anom fo hi khovela po lal an oma hemi democracy kan president kan prime minister ti ang chi lovin hei ram nei lal ang chi film vel ta han ngai to ta lal anom thina thena chon lal chon an mi te an kai hruai lu tuk chung lova an veng him lu tuk lo an chom hek lova mi pui jok ten chang chon lal ten chom jok kha tiang chi khan thin ma se kan pathian ve thung ero hi chu kan berampu ni berampu chon beram te huang atangin a ko chuaka ala chuaka voina khoila ma nge ka chomang ti angai to a chotha om na hmuna akai hruai thina beram te chon an kal na tur por shalo amelo chu beram te chu ti khana ni khana kai hruai tha akal na pianga an zuya an pu khan an ein tur om na hmun apan pui sok thina ni beram te an ngai to a ngai lo ti chuan beram te chon an zuya an him na turin tianga kenga man ro dang te pokeng mai theye ti chuan atum chu enge phul hmuna kala an chotha om na kala shai pur ani chumi tur chuan akai hruai ta ni chu chuan kan nuna enge min zir tir tum an ti chuan ke hian nang poi ni thawang kal ngai na hi kan thra thin lo ni enti he ka konga omang chuta tak chuan ni hruai tu tharau thiang lim hruai tu Isu Krista ai waron tir ama ang tho tharau thiang lim kan vona kal na tur kan lo hriat the na turin ta hian min lo hrilani ka ring tunun kal zel tu hen tinge omang le ti ka hrelo nang poni hrelo wang en tinge ring tunun chu om zelang ka hrelo en tinge ka tharau hi ka hrai pur zelang ka hrelo ke chuan nang poni hrelo wang amma ero chu kan van nei la chu hruai tu pathian kan neya Israel te ai gupta sel tan na tanga kanan hruai lu tum tu a program tel tlat tu pathian khan kanan a hruai lu tani kha pathian bo khatuna nang ma hruai tur che hi nia angai na hrelo ini na kha apoilo angai na hrelo kani na hi poilo chuta tak chon angai na hria tharau thiang hlim angai na hria berampu chu ka zui do ni zanalo nia chiang sa kholo war le don ani ti kan thri anga chiang hian lalpa chu min ti har turin alo kal le don ani ro tlama sa le hnung angi min ti har turin min chom lian turin lalpa chu alo thleng nge don ni tin hose bunuk chang thuma min thril kan pathian program chu min chhun kha hi ni chu atum ania ani ve ani phung ania keima ni lamjok hi kan poimo ni samsom riat pakhat na de po inka ang zaula ka ti khat done pathian chu min chhun kha hi chak lutuk min ti puar hi chak lutuk kong dika min hruai hi chak lutuk ke ni chu na ngai na kan hrelo lalpa angai na ka hrelo ka vuan che chu ring tu tong try na chu ani samsom thum pani chari ta han fing taka om tirin kal la tur kong chu ke en tirang che kamita en reng chung che in rem ka ruat sak zelang che ti chu ni kan van nei na chu a kong te chu mo sia hriat tira a thil ti te chu Israel tha te a en tir tin bible in soya mo sia ne na han pathian in atum a hril thina a kai hruai tum na a hril thina mo sia kha kan muro puya tero aro pui po ro pui ni mo sia nuna pathian in pona te kan soi thina kan nuna po mo sia nuna in puang thin pathian kha kan nuna mi hi ni he tharau thiang ni mi chuan kan nuna in pona cha ka kong kal zel tur min hrila cha ka mo sia te hun lai pathian thil ti ro pui a thu cha a hril thin kan soi thina kan nuna mi po hi ka soi ve hun to ni chu tiang tu ra hrin chu long kan ni chu wang chuan berampu kal ngai na hrelo te tan berampu hi hlulu tuk beram te pon sei to ang khan an chom na tur pon hrelo an tan poi thei pon hrelo si hal te local se sakei te rongkal se anin veng him thelo chu ta chuan berampu chu ati tura ron hlenang
chu tak chu ni sei tong khan ka thian du tak ikal na turi hrelo wanga I kong poi hrelo wanga ke hi than ve ka du ma se angai na ka hrelo pathian hnai zer ka du ma se angai na ka hrelo ti thin ve thawin yang kha tak kha poi lo ta chon angai na hria chu kan pan don ani hei school ata hian zir lai anom thina college ata po tu zir lai ma hian atu ka an zir tur an lo lung kham ngai lo hei engting nge kan zirang le ti in ril ron lo seng ha ngai lo engting nge helai hi lo kan zir huna ni tang engting nge I kan sa hian kan mi se bin zir ti ta khang le engting ngai lo reng reng an ni chu zirtir tu o ngai tha thei turin an kala zirtir tu ain boss sa zirtir tu in ashrila an lo hre mai thrin ani I kong tur khalo lung kham su angai na khelo in eng kha poilo chu ta tak chuan lalpa kan beram pu kan zuyang nang pon lo zui ro entinge kan zuyang ti tak zet na ne na akong min hriat tir tur ngai thla a ama kan na ya bible kan chira kan chong trai ti tak zet na ne na pathian chibai kan bo hian chu kong chu kan lo zo don ani alpan ma som chero se